kumsang hi somni ania Milwaukee Wisconsin a chuan kumsomni paruk mi Amaria Bengso afate pathum Zenaya kumngami Kamaria kumlimi le afapa zel kumni mi tinen chuan khosain Amaria hi Jerica tin an kauchin boka Abial pahlui le afate pani bok Arzel Ivory chu Jerica te umna changa mel engmasa ta hla chengin inchen tongma se afate motor le an school bang shwai ho tur te chuan arunin khal thleng ve de orenga fate ngai poi mo mi takani Jerica hi chung ko hlim le inpo ta kachanga run seile aniin nucha panga le laizon panga neya a unau pa David chuan Jerica chu chung ko ngai poi mo mi takania a fate chu anuna ada poi mo bera a fate mo le anu zong zong te chu pek ve ka du chena hei wang hian na po a thokna sa thei hle niin a soya Jerica hi music lama atui chin emema art school changin honors degree nei phahialin a graduate violin hi atuina berani afate pa Arzel hian anin kar chu siam chata in nei podua amai ro chu Jerica hian an hlim rei don chuang lauti shain theito pin ama a an fate po enkol theito min part time na sang sang a thok kwal china a chung te poin in nei tura thoron an pek pon an min theilawa a faten en chuan apartment thara in swan lutin an nu fa chuan an hlim tok ve hleya a fanote pani chu unawin kom nge tak niin thileng kim ti dun an du china thomno te po ainang thlap thlap an hak china wangin phire moti tok te po anom pha fawani an nauzel chu an duat emema an pokoi deuh reng chinin chung khatle chian nai vai te chuan an soyani chutia Jerica le afate chu nunbul thar chena an lo hlim ve hle lai chuan rin lo tak main chhiat an tuk ta tlat maya an te berzel chu kole omna na satakin tlak puakin kumni atling felvel deuh chia tia chuan a boral ta a Jerica chuan afapa chungain ui hlema se hlim takamwala liam theinan tin a vuina hun te po chu The Lion King thimin a bua sai hiarani February ni sari kumsang ni somhnia chuan zel chu vuiliam ani ta a vuina hun ser an man zo no chuan Jerica le afano te chu Jerica u tamika te na lengin wain tleman ina motor khal thei an ne lo wang chuan a u chu an nu fa thla ho tur chuan a soma atu ka chuan an chung nia chu chhun kil ho tur le a motor po chu chumi pa a lam tur chuan anin thla fil ta ni ti chuan zanlaya North Sherman Boulevard ta an apartment chu ho thlengin an veng chu alo re chhap towa mase jinglam dar khatle a chan ve vera chuan chulai veng re tak chu thom rap thlak takin aron tuam ta ni apartment a cheng pakhat chuan parking lota nu pakhat phekhok po pun lawa tlan chhia chu a hmuwa aka chunga thia ama tu chu anuna zwa tur le thatlo sham tur angenin mu theilovin atlan liam ta a Jerica chenom che alwa tu po chuan jingdar khatle mi somnga vela chuan mungang au thom chu a hria thu soin Jerica nena anin bang dan na bang te chu arik deu chur chur thu soi boka banga chuan tu emo hian mishing lu atau chur chur ani ngei po arin thu soi ni tukvera a handa chwa chuan Jerica chu muin mi pa pakhat hian alo uma asama nukin anin chunga chuan a hnuk lut le ta ni Jerica chenom no chuan chutian boilai chuan 911 chu call vatin an chenom no chu mi pa pakhatin nasa taka soi sak thole anin soplum mai hlau thu chu soin ram taka police ter tur chuan angen ta a police te chu minute ko no vela apartment thlengin 911 call tu an shiat mai lo wangin a che vel te chu an handap kwala minute somlai chu an ngai changa ma se in how boy thom engma an shiat tak lawa chuan an chin san le top mai ni 911 call lo chang tu khan an room number alo shiat tir lo wangin a duty lo hlen kim lawa police te po chuan apartment room zong zong chu kim taka an endik lo wangin a hnule zela po mi puilama changin emergency department demna chu anna hle ni atuk zenga chuan Jerica chung te chuan Jerica chu an thau chaim chuna in mu an tum te chu an la tum tlang zelem ti te chu zo turin an vakol ta a ma se chana reng reng an dong theilawa voi engomasa an kol nuwa po chana an dong theilawa zengtin hun beneya thil ti china ni wangin Jerica nu chuan chhiat tok zo hlim pone ma se
athil ti chin pa ngai athla mai lawang ti in awmna chin le athil ti te achung te shilvek china wangin muang chang lovin mi bo case a file ta ni police te chuan mi bo case an don thar Jerica chu zanlai phone call an don chan kha ni ti an han sia ta ka chuan rang takin Jerica apartment lama chuan anin khal chhuak ta ngala apartment an lu chuan dilui na manga lu chilna engma lawa an bungrua te po felfai taka lawom thlapin Jerica tenu fai ro chu an lo lo nge ya bedroom bang chu zau tak hian alo ko hong maya khoma comforter pakhat chu bovin napkin a thisen kai an mupukani a phone activity te chu chuin zana a u te na anin thla fel nuwa tu ma belawa social media account te po engma a khoi chelawani tamika chuan boina to kani chuan min shilovin om ngai lo shima ngoi ringin ama in chin felatum ngai lo ative tlat boka Jerica chu anin thla ho nu changin darkar somni parivel aliam ta a chian tele achung te chu azau theyang bera bia kwalania abial palhui Astral Ivory chu bepopin Astral chuan a ma zana chuan Jerica te apartment a chuan kai ngei thole Jerica chu a fapa boral na wang chuan a topic emema Astral chuan pona atrak chunga ari azok tur thowa chan chuan anin hau bai ta a pona de chuan Jerica chu chwakin thinrimin a out vak maya roma a shwailu le nuwa chuan ataka chuan ari santa a zenga nakal turin ain kha chhuaka anin mule to lo niin asoya anno fa chuan anomna turvel engma shelawa tuna chuan na chungchanga azin chhuaka police te adur man lawa karle lama chau aron ho man tur thuin alo changani Astral hi anveng chunga local security guard ania napui mowanga munhlataka zinanga in soile afate bauna chungchanga ol samte ya chutianga police te lo chang chu makanti ngal hleya aru ka enthak zui ngal ani ta ni Jerica tenu fa anbawa changin kar khat aliam nuwa chuan afanu te pani anbawa wang chuan Amber Alert thon chhuania Amber Alert hi no pangbawan omin arang theyang pera zon ngal turti initiative na niin TV social media radio le mi bole khatene na azau theyang berle arang theyang bera mi bo zon na tho ngal chinania atlang puin darkar somni paliral main chinfel thei ani china mase he khi sa hi chuan kamaria le zanaya ti una bo thu hi kar khat nuwa chau Amber Alert thon chwa ani chu mi puite po an lungoi lo hle ni police lamte po in soifein anu hawa bowan ni wangin zon ngal ani thauna in puitling nena bowan ni na wangin an botira Amber Alert chu thon chwa ani lo an tia mi pui eroin chuan lamtlinga an ngai saklo thongani akar po chu a ute in kota a parkangang chuan alo oma a chung te le a tho puite an biak zau pau le an soidan ainang vek maya engma soilawa kalbo top chini lawa na a akal theilawani puin in report masalavin a chol ngai lawa in mu pui turanei puin shirshe masalavin a thu san ngai lawa chuwang chuan rukbawa ninge yani anti vekani anu chuan thilom theizong song kan ngai to a afa tenen chul mang turin anzin ani theimai ngem khoilai emo poimo thila kallo ko ngai ni theimai ngem ti chenin ngai to na kan senga amai ro chu mithil ti thlep cheni ya ngoi ringin akal baudon lawa thil diklau chu a nge ani ative bokani a u tamika chuan kawa thla ho tu ka changkhan kawa teksa kawa kol boka ni tin bia ka tuma chana reng ka dong theilo a Facebook le Instagram account te po are tlok maya ni tin biak po ka tuma mase tuna chuan a phone po an switch off to ni ative bokani police te chuan Jerica te apartment chu an handap nun le ta a uifing nu chui thiam chu shwain room an han lu vele chuan uifing chuan kamaria te una room chu pan ngalin thisen farna nu ma chu an mutatlat maya room chu film khur takin an han haile ta center carpet an han keu chuan carpet noi chhuata chuan thisen ro to na nu hi lian tak mai hian alo wal kul maya carpet te po chu bleach rim alo nam rum maya khamizana phone call an don dan nena an han me bel chuan anjina in an case chu alo rithle ti an che thiam ta ni
chuti lai mek chuan police te chuan phone call dongin Arzel pa lo nia Memphis a cheng mek ania a fapa Arzel chuan Jerica le a fanute pani a tha thu a hnena ain puang ti arun shil ta hlau maya Arzel chuan apa bula hian silaya leya Jerica le a fanute pani a tha nuwa nun bul thar chan turin Memphis a arong kalti alo shila Memphis hi Milwaukee changin melzruk lai hlania Arzel Khan na chungchanga zen chuakanga ain soi khan Memphis a hian alo vein sonani Arzel chu Milwaukee a kaulet niin twal tha thu bayor tir niin manani ta a Jerica tenu farwangum na chu zon chua ngai le ta Arzel chuan apa hnena ain pona chu thudikania Jerica tenu fa chu amma chena chin apartment bul West Burley Street a bulhlo paina bula an mu thei tur thu a shilani rang takin chulai mun chu police te chuan anwa pan tangala February ni somparuk kumsang hi somhnia chuan Jerica le a fanute ruang chu an ruang kang ut vek chungin anwa mutani postmortem ngal niin an taksa chuan chansom tumna nu ma te po omin re hlum vek an nia rong taka haran ni buka an thi hun takero chu an shi thei mai to lovani Arzel chuan mi pathum tha thu bai chu a or tareng maya Wisconsin state a hian kumsang hi som paria ta changa sang hi som ni inkar hian kudin thlakna le twal thana a hlwar hleya an state chunga boina chu tire dangkong an zong char chara hewang hian Arzel po hi na thei angbera shem ninge ro seti chu mi pui du danani Arzel chu thuchiang jok soi tura an tina chu zomin thil thlendan chu soita a an fapa zel thina chuan Jerica chuan Arzel chu mo puwa zel hi shiselo sapiang ania thoklama har sana tok rengin aton silte chu pai turania anin zaini turte po set fel vek tonia tu kha chu Arzel hian an fapa zel chu daycare da turin awashwaya mase adam lo na sat emawang chuan an lo hotir leya zel chuan nilengin engma a eidu lawa azoi emema apa Arzel chuan ngai sakwak lovin amu hilai te chu a kai thawa chunhulama chuan an fanote pani school banglam tur chu nikhoshi mumal to lovin zel chu a phur chuak leya school an vathlen chuan zel chu karkong khar ngengin azoi vek to a ti dan tur vak a shet lowangin kar chuan an han tlang kwale te phota dora te kalin eitur nep noite an lei zo nuwa chuan damdoina a shwai ta chawa nurse te soile dan chuan damdoina an vathlen chuan note zel chu alo duk vek to a biak reng chu a chhon theilawa amar phu chu alo to lo renga ti chuan tlailam daranga le mini som pasaria chuan zel boral thu chu nem nge ani ta ni Jerica chu abial palhui Arzel laka chuan a thinjim hleya note thok dan adik lauti a shat nu darkar ni le a chan ve chuangot nuwa che damdoina hian a shwaya a dan dik lokha a shat vele muang chang lovin shwai nga se chuan an chan man turania vuina hun an man poin thu soi tur zinga chuan Jerica chuan Arzel chu arwat ve do lawa mase Jerica nu thu soi huna chuan Arzel chuan ronding khalin rei tak chu thu soi ani Jerica chuan engtin nge mi te ma te chuan in thlashung mi alawa ding chuakin thu te chu a soingam jok tin a thinjim maya zel vuini chunulama chuan Jerica le afanu te chu tammi kai te na chuan an leng ri a Arzel po na akalani zana Jerica te apartment a chuan dar khatle a chan ve vela chuan rungkalin anin hau boita a an fapa thi chana chuan Jerica chuan Arzel chu adem 5 veka Arzel chuan lo hnel boin an borak chu a sau sang khop mai Jerica chuan chemlain Arzel ban chu a zaita a Arzel chuan lo be ve ngalin banga chuan Jerica lu chu a tau tir ta chur chura a muile akate a thi nuang chung chuan Jerica chu pona tlan chhuaka Arzel chuan va umin in chung lama chuan a nuk lut le a akut khing ni chuan Jerica ngonga chuan na takina reka Arzel chuan kare lai khan min swalet lo shimshima thia do te kaman thiama a thi theinan kapui mai ani tin in thiam lo na pakhat ma nei lovin a soyani Jerica ye a tha fel nuwa chuan a fanote pani chu a that vele tani Jerica chung de chuan Arzel hian a chung ko member hi pathum ni lovin an pali hian a thatani an tia an ruang chu chan som atum zet nain
aril ru chu thlak lein a motora chuan a suan luta carpet noya thesen tam tak lo omro vek to kha jerika tenu faza ho chansom atumna nu mani nge in anjingani ti chuan a motora jerika tenu farwang phur chung chuan Milwaukee khopuya chuan kalna mai tur shelovin atlan kwal de wangwanga apartment lo china khan garage pali omin pakhat chu akalna chhiata wangin tuman an hmangai loti a she chhuaka chulai hmara chuan vakalin jerika tenu fa ho chu ada ta a hala hantum chuan a al chu ane pe mawangin an ruang chu ati chhezo theidon lawa petrol pump ah chuan avakal le phota khonwar tuivalein garage stop chuan a hal ta ni ti chuan silai zorna dora chuan pistol lein Memphis lama chuan ain khal chuak ta a arzel chu police nena ain pon lai po chuan in thiam lo na anei lawa ka chung kwan nia keima awanga he khovela lo piang hin ni ka du phot chuan an nuna lak sak le tur poin theina ka nei ani ati mo mai ni chu ti chuan arzel ivory chu a chung thu ngai to ni in court trial chu chanani ta a tual tha thu boya chuan a thiam lo ti ain pum phot na in a hnuwa chuan a thu chu thlak lein thiam lo na nei lo thu le ari rulam har satna wanga chu tiang poi chu khoyani thu soi le a ma se psychiatrist ten uluk takan en thlak nuin rulam har satna engma nei lawa chuan lam atling lawan ti sakani kumsang hi somni pakhat April thla chuan court trial nu hnung ber chunai niin a thiam lo thu chu apum le tange nge ya jerkai chung tele a chian te hna chuan ngai dam dilin kapoi khoina hian annu na kalak sakte hmangai tu tam tak ril runa le ke somin kasiama kain chirin poi kati tak setani tia jerkai unau pa David chuan thu soin jerika le ifate pathum babyzel kamaria le zenaya tinunna laksak tur khan nangma ngein thutluk nei siama babyzel ka soitel chan chu kanau po khan chiang takin infopa zel boral na khan in thla da awangani ti sia a tuna chang chuan ni tin darkar tin minute tin le second tinin lowin veng film khur tong che ti na chani jerika ino valeria chuan atuno zenaya te zertir tu nuin zenaya thlana lekha da chu aron chha chhuaka kadwat le fel zenaya enga tinge hele kha hi lom thu soina lekha ani chan ilauti mai theya lom tho chil na tur che tam tak ka nei wangani nangma ini na ang anga ilo umve top kha kalom ma kanuna hlimna tam tak thlen tu ilo ne kha kalom ani chiang taka kanin biak na kala shia teng chu maths class kan lak lain kabula lo wang wangin in nau te chu vantir kawani to thumiron shila kamini khan classroom ma chu chhun te ka nei du na kan thil soi song song te kha lo chin chha thlap thlapila kawanti ta kem irong do ber le e tur ngai nat per te ka zo che a ka she chuak le the to lo hi ka chunga hian ka thin rim tak set ani ka hmangai lu tuk che nia ka nau te du om thamwang takin cholang che Miss Palmer ti na zia kani arzel chu dam chung lungin tang tura achung thu rel ani ya au kil chuan ril ru dam lo na schizophrenia nat na ne ya mani nu na te po la ka lo tum to wa ril ru lama har satna na sataka to kani tin kumsom lit nuwa en thlak chunga bel phal sak tur chuan thei to ba chwa ma se hedil na hi no sakani ko chuan ami tha te pathuma hian dam chung lungin tang vek tura shemania pakhat atan zo nuwa pakhat atan chunzom le zel donani jerkai chung ta chu arzel laka courtin shimna pe ka chuan an du thu samna in an fanule an tu ta nun na nei ve to lo chuan an thinlung ala lo ber thawa kha zana te khan lova thla ho lo tai la chu an la dam om sia tin dam chunga anin che tur thu chu an soya tharum thona domestic violence tuate tlang khomna center ate chuan chanpuina ten pe china an fanule an unau nu lotor angkha midang tam tak poin an twar ve meka theitop chwain jerikai mingin kan chanpui turani anti ni jerikai te nufa an boral zana apartment endik tura police local pani te kha an na changa banan niya mase andil nangin an na cho peklet le niin police senior zok cho ni somthum chung suspend ania junior zok cho ni som panga chung suspend ani ve bokani police pani te hi anin chir hleya kha jang khan uluk le zwalin na lo thokta se thil thleng chu adang lam hlen ringa dam chunga anin thiam thei to don lo thun soyani
he case a hian Arzel Ivory pui khoina chu thu shan lo ni ta se atira jirekai te chenom noin 911 a call atanga emergency team in thla da wangliaw lewa chatna thleng ni anga hi tam takan oma ingai dan comment section lama ilo soi ve don nia tun chum kan crime story chu kha zong kha ni ya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni